Mawlhtu thlarau ziaktu PJS. Heng thil hi ka phuah chawp an ni lo va, thil thleng tak tak vek an ni tih ka sawi hmasa duh a. A tawng ve tawh pawh kan awm ngeiin ka ring. Eng nge nih tak hriat an ni lo va, mahse min mawlh tlat thintu thlarau eng emaw hi chu an awm ve hrim hrim a ni. Engtik zan nge a nih tak chu ka hre ta lo. Ka nu leh ka naute pathum nen kan mu reh thiap tawh a. Kan mut hma pawha eng emawni tak lo kal tura ka nun a ngaih tlat avangin ka pa ramriah hun chu fuh lo a ti hle mai bawk. Kei chu ka khumah ka mu a, ka naute pathum chu khum pakhatah an mu bawk a. An khum piah chiah chuan ka nu chu amah chauhin a mu bawk. Zan a la rei lutuk lo, a reh thiap lai chuan ka nu hian eng emawni tak a hmu a nih ka ring a, a rawn tho chhuak hlawl chu a hlauh hmel em em mai a, hetiang taka ka nu hlau hmel hi ka la hmu ngai miah lo, mak tak a ni. Ka naute nen chuan kan en thap a, ani chuan, Mama, ka ngaih a tha thei miah lo mai a, tiin ka lam hawi chuan a rawn sawi chhuak ta hlawl mai. Chuti khawpa a hlau hmel ka hmuh chuan min ti hlau ve zo vek a ni ber mai. Ka nu chuan pawn a chhuak a, kan inbul leh kawm vel te chu en turin min ti ta ringawt mai a. Nu te berin an hlau tawh miau mai si a, kei ngei pawh chuan a ruk tak chuan ka hlau em em mai a ni. Mahse a fapa upa ber ka nih avangin min ring a, hlau lo turah min dah hmiah mai a ni. Chuti chuan pawnah ka va chhuak a. Light nena ka han chhun kual vel pawhin engmah hmuh tur a awm der mai si lo. Kan kawmthlang a kan thei chhung sen buk tak lamah chuan ka zuk kal a. Chutih lai chuan tukverh atang hian an ni chuan min lo thlir thap a. Thei chhung sen buk hnuai ka lut dawn, light a ka chhun chiah chuan ka nu chuan min rawn au tuar mai a. Mama lo chho vat rawh tiin hlau tak si, hlau hmel lo taka ka han din lai chuan ka nu chu a rawn tlan chhuak a. Ka lam pan chuan a rawn tlan thla ta vawn vawn mai a, ka banah min vuan a, min hnuk chho ta dawt dawt mai a nih chu, thil awmzia hriat a har duh ngei mai. Inchhung kan luh ve leh ah chuan hmanhmawh zet mai hian tapah chuan mei a nun nghal a, a khur zawih zawih a, a tawng buai nawk mai bawk. Ka naute pathum hlau chuan pindan atangin an rawn tlan chhuak ve nghal a, a mang an thlak duh ngei mai. Tichuan zankhua in tapah chuan kan thu tlai var ta ringawt mai a, khua a lo var ve leh chuan ka nu chu a rawn tawng chhuak a, huana ka kal laia thei chhung sen buka ka luh tum lai vel khan ka pi thlarau hian min man tum a min lo chang lai chu a lo hmu a ni awm a, chutia sawi zawh ve leh chuan ka lo zuk lut ang tih ka va han hlau em. Lut ila chuan engtin tak min lo ti ang maw? Kan thei chhung sen buk lah chu a chhah tha si a, mak ve tak a ni. Chumi zinga ni a rawn chhuah chiah chuan kan khaw yma Information Centre atangin ka pi a boral thu an rawn puang a nih chu. Ka nu chu a hawi vual vual a, ka pi tih thu an rawn puan zawh chiah chuan a thaw a veng ta hawk a, pindan lamah a lut a, ka pi te in lama kal tura a insiam zawh chuan a chhuak ta daih a. Kan lui kalna ah vawikhat chu ka thian kawm ngaih bik tak pahnih Rama leh Zoa te nen luiah kan kal alawm. Sangha manna tur hmanrua kan ken te chu tha kan tiin kan lung a awi tlang hle hlawm mai a. Lui kan thlen huna kan hman dan tur leh ruahmanna te chu kan han sawi thla zel a. Lui kan thlen chiah chuan eng nge nih chiah chu ka hre bik lo, ka bulah chuan tu emaw awm tlat mai hian ka hre ta a. Anni pahnih bula han sawi chhuah ngawt chi lah niin ka hre si lo va, lui tui luang lai ka han en chuan a let zawng hian an luang ni mai hian ka hre ta tlat mai a, a chho zawnga lui luan tlat mai chu mak ka ti hle a. Anni pahnih bulah chuan chu pawh chu ka la sawi duh chuang lo va. Eng nge chhan ni ang tih fiah tumin lui hnar lam nia ka hriat chu ka pan ta ngat ngat mai a, anni chu ka bulah an kal ve ta nge ta lo pawh ka hre tawh lo. Tui luang lai chu ka en pah zel a, ka han kal zel chuan ka ngaihtuah chiang a, ni theia ka hriat ngang loh avangin ka kalna lamah chuan ka let leh ta a, li pakhatah hian anni pahnih chuan sangha hi an lo man a, an lo tawng chel chul mai a. Chutian awmna li ka han pawh chiah chuan pangngai takin ka awm thei ta a, lui hnar emaw ka tih kha lui mawng lam a lo ni ta daih mai a nih chu. Tui kha a let zawng a luangin ka hmu tlat mai si a, lui hnar lam emaw tiin lui mawng lam kha zawh thla ta zel ila, eng thil nge ka zuk tawh ang le aw ka han ti leh hnuhnawh a. Chutia sangha kan man lai chuan sava rual chi khat Vazar rual hian kan lui kalna kawr chu hmanhmawh lo zet mai hian an rawn kan a. Thian Paraman a sairawkher a phawrh chhuak a, perh thlak ngei tumin a han um zui ta mai a, a perh ri thak thak reng a. Sairawkher a lo keng hlauh chu a hlimpui ngei mai. A rik thak thak zawh hnu chuan a rawn let tawh mai dawn emaw kan tih laiin a rawn let ta mai si lo. Keini sangha man pawh chu kan chawl ta rih a, mei te kan zu a, kan han chawlh deuh vang vang hnu pawh chuan kan thian Parama chu a rawn let duh ta reng reng lo mai a. Kan han auh vak vak pawhin min chhang thei si lo. Lui hnar lamah a chho a kan hriat avangin kan han zawng a, kan auh vak vak pawhin koh ei tur a awm ta si lo a. Tlai lam ni a tlak dawn tep ah chuan lui mawng lam atang hian a rawn chho ta hnu hnu mai a, a mit a sen vek a, a thawmhnaw te chu a huh deuh hluam mai bawk. Kan han ko a kan han biak vel pawhin mi a chhang duh reng reng lo, ngaih a ti tha duh lo ngei mai. Zoa ngaih tha lo chuan a han thing nawk nawk mai a, chutah Rama chuan, Nangni pawh hi a takin ni leh chuang lo vang, tih pah hian hnuai lama melh ta ngur mai a. Beidawn hmel tak mai hian ka hming leh Zoa hming chu a han ko ta chiam mai a, a bul mai awm keini pahnih tan chuan thil mak tawp khawk a ni. Hriatthiam a har duh ngei mai, mahse kei chuan eng emawni tak a tawng a ni tih ka hre thei nghal mai a, a hmelah hlauhna hmel a lang a, amah lah chu a dang vek tawh mai bawk si. A bul maia kan awm thu kan han hrilh mawlh mawlh hnu chuan a zia ve ta tial tial a. Chiang taka a han men hnu chuan a hmai dang vel te chu a reh ta duak a, a hmui duk te chu a reh a, a taksa khur dut dut pawh a reh chuan min han melh deuh kawk kawk a, a hlauhna te chu a reh ta a. Chutia pangngai deuh hnua a rawn sawi chhuah hmasak ber chu haw vat ang u tih te mai hi a ni a. Haw kawngah leh in kan thlen thleng pawhin a thil hmuh chu kan zawt chhuak thei tlat lo, eng tak chu hmu ni maw? Ka pan min hrilh a, vawikhat chu ka pa nen kan ram kal a, kan kalna hmunah chuan thangkamna khan hi a tam em em mai a, varung leh vahrit hnu pawh a tam khawp mai. Thang kan han kam chu kan en apiangin kan hawn teuh zel mai a, midang kam an awm ve lo bawk nen. Tlai khat chu ka pa dam that vak loh avangin keimah a thang en tur chuan kan kamna hmun lam chu ka pan ta a. Chumi tlai chuan keimah chauh ka nih avangin eng emaw hian min mawlh leh ta tlat mai a, ka kal lam chuan ka hnungah hian mi tu emaw kal ve awm tlat hian ka hre leh ta a, ka ngaihthat loh avanga ka han din leh vang vang chang chuan a reh ve leh mai a, ka hnunga hnahthel te chu an ri leh sel sel thin a, ka dinin a ding ve a, ka kalin a kal ve leh a. Ka kal chak pauh leh a rawn kal chak ve leh zel a ni mai. Ka kal thui deuh hnu chuan ka hawi let ngam ta reng reng lo mai. Thang en lo a haw leh ngawt lah chu a nep thlak viau in ka hre bawk si. Kawng chanve vel ka thlen hnuah kawng thlang lama kham sang tak mai awmna hmun ka thlen chuan thli hi a rawn thaw chho vuk vuk reng a. Ka pa nena kan kal chang pawhin thli chu a thaw vuk vuk fo. Mahse, chumi ni ber kher chuan a thawh dan a dang ta tlat mai a. Ka hnunga min zuitu eng emaw khan chu kham ka thlen chiah chuan min kal bosan ta daih mai a. Mahse, kha kham atanga thli rawn thaw chho vuk vuk mai karah khan hmeichhe mang ang au thawm hi a rawn ri ruai ruai mai a. Ka bengchhe ri nge pawh ka hre lo, hnim te chu a pe thla sel sul mai a. Kham awih tak ni mah se, kham pathum inchher chhuan an nih avangin a chhawr dawh zai zai chu a lang thla thei vek a, sang tak a ni. Thang kan kamna hmun kha ka thlen chuan thang awk a tha leh ngang mai a, ka lak zawh chuan hmanhmawh zet mai hian ka kir leh ta a. Kham awmna hmun ka thlen chhoh leh chuan kawng chhak lam atang hian lung thil hi a rawn tla thet thet a, khua thim dawn hnaih tawh avangin eng ramsa emaw a nih ka ring ta ringawt a. Mahse, chung lung thil rawn tla te chu awmze nei hian a rawn lum hek hek reng a. Kan han en chian fe hnu pawhin engvang nge nih ka hre thei tlat lo. Chung lung thil te chu kawng thlang khamah chuan an liam thla zel a. Kal pelh mai tuma kan ka han tum chiah chuan kawng thlang kham atang bawk chuan kal lama hmeichhe au thawm kha a rawn ri leh ta a. A au vak vak a, puitu a au chiam a, mahse ka chhang ngam reng reng lo. Chhan chiah ka ngai lo, ka hlau lutuk chuan tlan chhiat ka han tum a, mahse nep thlak ka ti em avangin ka kal chho ta zawk a. Ngawdur thim khup hnuaia mahni chauh a kal rak rak chu zam awm duh tak a ni. In ka thlen chuan ka thil hmuh leh hriat te chu ka pa hnenah ka sawi ta a. Ani chuan ka bula mi kal ve ka tih kha ka thla nih a ring a, kawng i lo kian mai lo nia, a lo ti sam et mai a, a chhan ka han zawh chuan kan bulah hian kan thla hi a kal ve reng a, kan hnunga a kal chuan kan hmaah thil tha lo kan tawng thin a, chuvangin kan hnungah khan kan thla a kal a nia kan hriat chuan kawng kena kal hmasa rawh tih thin tur a han ti leh a, mak ang reng tak a ni. Kalkawng a kham sang tak kan kal pelhna hmun ka thawm hriat te chu ka han hrilh leh a. Chutia ka hrilh zawh chuan chu kham sang tak mai phena thawnthu awm chu a sawi chhuak ta a. Kan khua nula upa ve tawh tak mai chu chu kan kalna kawng kham sang takah chuan a lo tla hlum tawh a. Chu nula chu hmeithai fanu a ni a. Tlangval pakhat nen hian an inngaizawng a, nupui atan nei a duh thu chu nula nu hnenah pawh chuan a sawi nghe nghe. Mahse, chu nula chuan a nu kalsana pasal neih chu a hreh ang reng hle mai a. Mahse, nu pawh chuan nei turin a ti lui a. Chutia an rem tak hnu chuan zan khat chu tlangvala chhungte chuan palai an tir ta a. Chutia pasal neih duh ve bawk si, a nu kalsan a hreh bawk si rilru buai chuan a tuk zingah chhuakin khamah chuan a lo va zuang thla hi a ni a. Ka pian ve hma thil thleng a nih avangin kei chuan chu nu chanchin chu ka hre ve lo a. Ka pa chuan chu khama thil thleng avang chuan chu kham bula kawngah chuan mi an kal ngam ta lo a, keini chu chu nula thih hnua kal leh hmasa ber kan nih thu a sawi nghe nghe. Chuvang chuan sava an tam a. Thangkam an awm tawh ngai loh avangin chuvang chu a ni kan thangkam a khan em em mai ni kan en apiangin ka awk teuh thin reng a. Mahse chung thil thleng ka hriat hnuah chuan khama ka hmeichhe au thawm hriat kha ka beng chhe ri mai a ni lo tih ka hre ta a, ka hlo a zual ngei mai. Ka pa chuan chu nula chu eng emawni tak hian a ti buaiah a ngai a, a zuan thlakna kham ko a lungte chu a ham rang nen nuan mai a. A chhawng khatna a tlak thlen hnuah a la thi lo va, a chhawng hnihna a hnuk thlatu an awm a nih a ring a, a chhan chu lungah a kut tin a la tan thu a sawi bawk. A chhawng thumna a thlen chuan a lu ruh a keh a, thisen nen lungah chuan a kai ta nuan mai a, a thluak per vel pawh a hmuh theih a ni. A chhawng thumna a tlak thlen chuan a ruh te chu a tliak ta deuh vek mai a ni, a ti ta a. Chutih lai chuan pawi ho thing zaiin chu nu au thawm an lo hriat chuan mi an hrilh a, a awmna hmun leh a tlakna hmun pawh kan hriat theih phah ta a ni. A lainat awm ngawt mai. Chingpirinu thi zun thawm leh thi tak tak zun tia a hram te hian awmzia an lo nei vek mai hi a lo ni a. Zanlaia Chingpirinu in thi tak tak zun tia hram chuan mithi an awm ngei ngei thin. Chung mithi te chu an thih hmain an thla chhuak a, an thenawm chhung leh khat te an tlawh kual thin a ni. Tar chak lo leh upa tawh lam deuh te chu an thla rum a, thlanmual leh a vel te an fang kual a, an rum nghut nghut mai zel bawk. Chung thlarum leh thlarau vak vai thin chu kan upa te pawh hian sawi tur an hre teuh a ni. Heng thlarau vak vai te hi kan bulah an awm a, kan kalna hmun apiangah hian min lo zui ve zel thin a ni lo maw? tiin kan tawp ang e. Ramhuai nau vei leh tho si, ziaktu PJS. Zan tir lam atang chuan ka luna chuan min vilh ngut ngut reng a, ka mut lahin nuam ka ti chuang si lo, ka thisen chak loh lai a ni nen awm a nuam thei tlat lo mai a. Zan dar riat leh min sawmthum panga a ni a, ka bula thu ka u chu a phone ah thil nuih zat thlak eng emaw a awm a ni tih hriat tak mai hian a nui kur kur reng a, a chang leh type zut zut a. A nuih leh huk chang phei chuan a khamawm em em a, vuakna tur hmanrua ka bula awm hnai sela chuan ka vaw fawk duh ngei ang. Kan inhnuai raipuar pum lian tawh tak nau hring mai thei tur dinhmun a ding lah chu raipuar a ti lo chuan a nui ring thei hle mai lehnghal. An TV an lai lah chu an ti ring em em mai bawk si. Chu nu khek ring lutuk khek ri hretu tan chuan ramhuai emaw tih mai tur hi a ni ve reng reng a. A naupai lai tan pawh chuan hrehawm tur khawp a ring a ni nghe nghe. A khat tawk hian an ri leh chul thin a, ka phone ka call lai chu ni se hla ka play anga ka zaipui leh vak vak tawh ngei ang. Mahse chutiang chu ka ti thei si lo. Mut a hun tawh Raipuar nu i pum chhunga naute awm pawh khan bengchheng tiin a ning ve tawh em em ang. Zan dar sawm a rik chuan kan inhnuai Raipuar nu nui ri chu a reh ta hmak a, ruah a sur cherh cherh reng a. Kei pawh mu tura kan insiam zawh chuan ka mu ta a, mipui an lo ding khawm mup mup a, an din khawmna hmun lai takah chuan hmun zawl zau ang reng tak hi a awm a. Chu hmun awl chu mipuite chuan an lo din hual chu niin chu hmun zawl zau pui maiah chuan a lai takah hian ban mum lian ang reng tak hi a ding tlawn zuah mai bawk a. Mipuite chuan chu hmun zawl zau pui leh ban mum ding chu an lo en chuang hlei lo a, an hma zawn zawnah an melh ngai chu an melh tlawk tlawk ringawt mai a ni. Nimahsela anmahni hma zawn theuhah chuan thil eng emaw tak hi a awm tih a hriat theih thung si. Mipui kar atanga hmun zawl zim te atang chuan chu ban mum lian tak ding chu ka va en a, chu ban bulah chuan ramhuai a hmel pawh hmuh chian hleih theih loh meikhu ang maia vei kual vei kual hi ka va hmu a, chu ramhuai chu tuman an hmu ve lo a nih ka ring, an en ve hauh lo. Rei tawk fang ka en hnu chuan chu ramhuai chu a tlu hnawk a, chiang zawkin ka han en a, nau a lo vei chu niin a ṭe chiam chiam a, a na ti lutuk chu a hawi ruai ruai a, ka lam a rawn hawi chuan keimah chauhin ka hmu tih a hre ta a, a mit ṭih bai awm tak mai chuan min rawn melh ta kul mai le. Thei leh thei lo hian a rawn vak phei a, aw chher ṭial ruan mai hian Khawngaihin min pui rawh, ka mamawh che a ni, ka nau vei hi a na em mai. A rawn vak phei thum thum a, tlansawn mai ka han tum chuan ka thei lo, ka dinna ngaiah chuan ka ding khawng ta reng mai a, ka hlau lutuk chu au chhuah ka han tum a, ka au chhuak thei bawk si lo, a rawn hnai tial tial a, a ka chuan thisen sen tak nguk mai hi a rawn phuan chhuak puat puat a. A kap leh mawng atang chuan thisen hlir mai a rawn luang chhuak bawk a, a rawn hnai tial tial a, a rim lah a chhe em em a, hnar ka hup thei bawk si lo. Ka kiang a rawn thlen dawn chuan a kut a rawn phar chhuak a, thil lung hlirin a mit leh a hnar te chu a khat vek mai bawk si, a kut phah chuan ka hmaiah tak mai chuan a rawn hup ta. Chutih lai mek chuan ka suangtuahna mithla hian hmeichhe pakhat lungkhawk rawk tak hmuna nau vei hi ka hmu leh thut mai a, chu nu chu amah chauhin a awm a, a nau veina ti lutuk chu a ṭe hawm hawm mai a, kawr ruam zawng zawng chu a au thawm chuan a khat a, sipai tam tak indo thawm ang mai hian a khawk rum rum thei hial a ni. Ka beng hup ka han tum a, ka che thei si lo. A ri chu a rin lutuk avangin ka beng chuan eng thawm mah a hre thei ta lo va. Ka hlau lutuk chu ka khur ta char char ringawt mai a ni. Chutia ka suangtuahna mithla ka cham mek lai chuan ka han harh chhuak hlawl mai a, ramhuai nau vei ka hma lam pana rawn vak phei thum thum mai khan khawi lai emaw ah hian min lo hruai a, a nau chhar sak turin min lo ti lui chiam mai a. Hmanhmawh tak mai hian ka awmna bula dawhkanah chuan a zangthal zawng hian a mu ta suah mai a, a kap lamah chuan min kuah hnai a. A nau chu a ser atang chuan a rawn lawr mek a, thil tawih lung tam tak mai leh thisen tam tak a rawn luang chhuak a, a rim chhiat zia chu sawi thiam chi rual a ni lo. Chutih lai chuan kawr chheng chhe taka nau vei kha ka mithlah chuan a rawn lang ve leh a, a au chiam hnu khan tanpuitu tur zawng hian a hawi vel ruai a. Min rawn hmuh ka hlauh em em avangin ka biru ta a, mahse ka hlauh ang ngei chuan ka awm tih a hria a ni. Ka hming hian min rawn ko a, pui turin min ngen chiam a, ka puih loh chuan a thih mai a hlau a, khawngaihna min dil chiam mai bawk. Ka ngaihtha lo chuan a hnen lam chu ka va pan hnai a, ka hnaih tial tial a, ani chu nu hmel tha tak mai hi a lo ni a. A na ti hmel chu a duhawm ru riau mai bawk, ka khawngaihthla a la ta hle mai a, a theih ang anga pui tur chuan a bulah chuan ka va thu ta chawt mai a. Mit ka khap zeuh kar chuan ani hmel chu ka han en chiang a, kha ramhuai hnu kha a lo ni leh ta daih mai a. A rim chhiat ngaiin a la rim chhe reng a, a ser atang chuan naute leh thisen chu an rawn luang chhuak ta a. Chu ramhuai naute chu a rawn meng kar mai a, min hmuh veleh chuan a tap tial ta ruai ruai mai. Ṭah ruai ruai pah chuan a rawn zuang tho a, min rawn man bet ta tlat mai a. A taksa thisen kai avang chuan thehthlak ka tum pawh chuan ka man nghet thei miah lo leh nghal. Ka hnung zangah chuan a bet ta reng mai a, mang ang tak mai hian ka tlan chiam a, ka zuang vak vak a, a chang leh zangthal zawngin ka han delh thul, chu naute chu a tla thei bawk si lo. Chutia mang ang taka ka leh hawl hawl lai chuan ka khum atang chuan ka tla thla a, ka harh ta hlawl mai. Ka mumang a ni tih ka hriat velah chuan ka lawm lutuk chu ka thaw ta huai huai mai. Ka hmai ka han chul a, ka lo thlan hluam mai a ni. Maimi zialin ka awm a nih ka ring ta ber a. Chutia ka harh chiah chuan inhnuai lam atangin tunah Darli leh minute 12 a ni a, naute thar duhawm tak kan nei e tiin nu pakhat hi a rawn au lauh lauh a. Kan ramhuai pumpuari chuan nau a nei a nih chu. Khum atang chuan ka han thu tho va, ka khum bul chiah a darthlalang ah chuan ka han in en a, ka thlan tui te chu ka hui fai a, ka mumang a tak a ni lo tih ka han hriat chuan ka lawm em em ringawt mai. Darthlalang a in en pah chuan ka nui ta suk a. Khumah chuan ka tlu zal leh a, a vawt deuh suk avangin rizai chuan ka han inkhuh a, ka inkhuh ve leh ah chuan a lum ta huam huam mai a, a lum em avangin rizai chu ka tlawh hlim a, chutia ka tlawh hlim ve leh ah chuan thosi hi a rawn zi ta hut hut mai a, thosi len ka zar loh avangin min seh thak ta sup sup mai a, rizai a ka inkhuh lahin a lum mai a ni lo, a sa a ni, ka han tho chhuak a. Ka khum hma darthlalang a ka inhmuh ve leh chuan ka che thei lo ta nghal a, ka rilru chu a harh kur a, ka mit hmuh lah a fiah si, mahse ka che thei miah lo. Ka u auh ka han tum a, ka aw a chhuak thei map lo. Darthlalang a ka thla chu ka va in en a, ka koki ka hnungzang lam lek lek ah chuan naute lu hi a rawn lang a, Ka thil hmuh chu a chian em avangin ka mumang a ni lo tih ka hre si. Chu naute lu ah chuan thisen a kai luam mai a, ka hnungzang lam chu a hit thlur a, tui nge thisen luang ka hre lo. Chutia darthlalang a ka inhmuh reng lai chuan ka dar atang chuan chu naute lu chu a rawn pawng tial tial a, zawi muang hian a rawn meng a, min nuih ta heu mai. Ekhai va tawp laklawh ve.